AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin a Rultur ani bung dina ziak tu le chiar tu edriala pa punte like button kha thongai takin min lo me sakle ram don ya pasal tha thang bilat heu po chu ngon ngoya chuan akalpo ankal sot kher maile pasal tha rol chingale pasal tha thang bila chuan pizaluti zone tu an naw te kal na tur chu an lo vai eng zung zung poka chu chuan an tan pokal ati sot khop mai zan an tum toy na mun chu thim do na ruaya chuan an pel fel te ti der maya reilo te chol zokin an mei cher siam sa chu an lakai ngal zung zung boka kal an siam le tran chia tia chuan an lampana thom ron ri thladeu ham le mei cher eng deuh chu chu an muta ka chuan khoma te ho an lo le ta ni ti chu hai rual ani lo karlova anin tok ta mai renga tlangwal rual tam zok ten pizaluti poi ho laka liam tuar thi chhongina le teng ti an muwa anam hriat ta ka chuan an salom khop mai pasal tha thang bilabula chuan ti hian nang ni hovin lo tlang pui ula keinin kan mel ma ho chu kan lo zui nge an han ti deuh rap nain pasal tha thang bila chuan tlangwal te u in sum sham teu khai khuwa kan thlen pui wat angai zok ani thatharin helam chu ngai tuana dang kan lam mang le zok don ni ati ta ka chuan lungdam zan lo chung chuan an o thei ta ram maya an pasal tha tu sei chu an ngai poimo hle ani an lei tur ron ken ang te anin peka anan ei zung zung nu chuan pasal tha thang bil bok chuan tlangwal pahni kha lohon kalma sata ula kan lalpa thilom zia hrilpa in bol pu kha pasal tha rual chinga te na lo lok turin in lo hril don ne ti in atir liam zui ta ngala ti chuan an ni ho po rei cholovin bol te kholam pan chuan man mo takin an kal vele ta ngal sok soka tlangwal pahni lam kal an tirten khuwa an thlen chuan in then sangin pakhatin lal in ding takin apan ngal nala pakhat zokin bol pu in lam apan thunga lalin pantu zokin lalpa sai chunga in athlena thukal lam le hong lam ahril nu chuan lalpa sai chunga chuan chutia pizaluti thi chhonga an lo zon hong ti ahriat chuan khon bol pa te len chuan rang takin pasal tha rual chinga te lama chuan an chuk ve ta ngala amun nga ka an lo zuk tang thunga ni bol te kho le tuiten an lalpa an fakthin em na chan chu tu po ni se dam lo le harat sat ne an ahriat phot chuan tu mat lo ane ngai lo hi ni atu te mai po hian lalpa sai chung lan hnuai hian an lungwangin an thla amwanga an lim em vekani pasal tha thang bilate ho po zan lai thlen don trai pa chuan khuwa lo lutin ding takin pasal tha rual singa te lam chu an panding ngal na hloma pasal tha rual singa te na chuan khomi pui nu le pa nula tlangwal te inaleng lo khop chuan an lo mur maya hlang zon tu ten in an thlen chuan mun lo kian sapin bol pu chuan rang takin alo boi pui hal zung boka khomi pui pizaluti tin mun hria piang te chuan an kan ol lova pasal tha rual singa te chung chu an khongai tak zet hlomani ma se ti thei em an nei lem lo wang chuan then khatin tuite choi sakin then khatin thing tu atur an lo phur sak boka zolian te u naw chu anin thlathung thei thin khop mai ma se thing tu ala le tui choi tur takngel puin hun thol an nei ngang silo chutiang renga an boi chungin kar alo liam le meu chuan pizaluti chu voi khat ma har chuak lavin adin mun ero chu aniam tel thunga an pasal tha rual chinga chuan anupui amangai em chu akal san ngai lo tlukani zadole ero chu chutiangin anudin mun thalo vioma se mi pafangang ani boka
arukin dai naya tu ma hriat lem lo chuan nun chan alo zir ve tluk tluka aril ruwa chuan phubalak du na ringot chuan mun ro khatin Thisen Vekin a Rultur ani ti chu aril ru khap lian tu ber ani zan khat chu leng len ar a khon chi lai chuan pizalu ti om dan chu aron dik lo tlat mai aron thodeu shoi a pasal tha rol singa chuan zolian nu ti in thlap ngal la zalu ti la chu ameng deuh shu in zoin a chat thla chu an ngal tamai poka zolian te unaw ni chu anu om dana wang chuan an thlapangin an lo trap ngal roya an thom hria thenom nai vai te po rang taka lo tlan khom zungin zalu te chu an bel chianga alo thifel der to chu lo ni in pasal tha rol singa po atliak deuh nop mai amel ngai chu melin anupui taksavot ngai mai chu avuan tlata sale ral ma chuan pasal tha viu ma se anupui amangai emin ahan boral sanse chong mule mal po thalavin avan ruai ani deuh ber mai pizalu te boral ti chu reilo te a chuan bol te khopum chuan an thre chuak ngal vek maya nulat langwal a hre ma sa piang te chu mithin lampan chuan an liam ngal zel poka zolian te unaw la chu meichhia ti taka an orol nei topin an trap hom mai bol te khuwa chuan chung ko in lungrual le in kom ngai ber te zinga mi an ni hial ome an nu an du zong le an mamo an har satate an soipui ber ahan omlo tur chu an tur thiam lo tak zet ani zadol ero chu mi pano pangmani se voi khatte ma amit tuipo afar ve chin ei lo ma se anu kutvot vek to chu achel ve ran thunga chu thina chuan pasal tha rol singa te pa chu adek na tak zet ani pizaluti an vuiliam na po kara han vele me chuan kohar in leng te pot lemin an kha deuh ta phakloma thenom putar pu siam lian ero chu in leng lo chhon tu berat rangin atap deuh chut maya chuti ni lo sejong pasal tha rol singa chu demakai hial ta veang pu siam lian hian a omdan hrein a hlia khu ve tlatani pasal tha rol singa tinu pa hian an upatlama phapa an nei ve chawania an hlim dunin an lom dun te reng den an poi an soipo ni lo poi ho wang mai maya an pui a han chan chu a thiam thengang lowani in siama chung poi ho chu han vai ma mi te adu de rum thina ma se pu siam lina chuan alo khap dai le thin hei in kumatam to in wang lai in pel doi to a chu wang chuan phapa in ei ti hi sarang ta che ani chuan tunge anu chunga kut thlak to ka voini thleng hian ala theng hi lawang chu wangin engkim mai hi zadola chunga hian da top mai ro thing del lo lung del lo na chu alo seilian de wanga anu phubala lo hian a om hok lawang chu wang chuan tuna po hian ni tin aram noya nun chanjirin a hun tam jok amang na chan tak po hi ani nge yang an ti chuan pasal tha rol singa po chu har deuh hokin a thodeuh oi maya afa pa chu ngun le zual zoka ser hria mangai ni ti chu aril ru chuan a in thil tamel mel mai le zan khat chu zol bu kota hian no pang ho chu an lo in nial deuh lai loma khon bol upamin papa za sang le athian te chuan za dola chu kokin nang hian thing i ke velo ti in an chhal ron ta lai mai za sang ate hi za dola ai chuan tlemin an u ve deuh seta za dola la chu ngoi karin chung no pang in hialo chu valupa chuan rang takin a han ko khom ngala valupa than se chuan dola thing chu engwanga keulo nge ni ti in han zota ma se za dola ero chuan kam khat poina chang lo ngoi reng chuan zol buk kil khata a thing keu a chin chia thlap mai chu vala chuakin valupa ma chuan da pa hian hi kan keu nge chu ni a han ti ve tangat maya chu vele za sanga chu loter atin iwa han zak lo ve mole hei ta chu ka keu ni hi o hei ka thian te pani po hian min hriat pui thlap ti in do chu a han soi zat chata a thian te pani la chuan ni e
hei chu sanga keu nge ni hi an ron ti zui ve tawat boka valupa than se chuan dola hei chu sangan ka keu ati boxia ani nang hriat puitu inei rengem ti in zadola en pa chuan han zoda zadola chu ngoi deuh ngalin zoi muang chuan lu a han thing mut muta chuti lai tak chuan lalfa pa sai khuma zadola rol pui chia mai hi lo in rol ve vatin valupa ke man ka hriat puya ti in alo pen chuak tatlat mai le valupa than se chu phok zeta men pa chuan lalfa pa hei chu itel ve na chini lo nia a han ti zoi deuh supa lalfa pa sai khuma la chuan ngai poimo lo zet chuan engwangin mo dola hian a keu lai nge ka hmumiaw lom dot ka soi itin em ni valupa ti in valupa than se chu a en ta hau mai le valupa than se chuan lalfa pa dot soi ka ti na lam ni lovin hetiang mai maya lalfa pa anin rol ngai lo ka ti na mai ania a han tia sai khumala chuan hriat puitu anei le nei lo izota ki zona chhana chu ka pe mai chelom fel fai fak mai chuan atilet ve tangat mai le valupa than se ri ru chu a boi tanak mai soi mai tur a hriat lo lai tak chuan lalfa pa sai khuma chuan ani le sanga nang voina tu tenen mo thing chu inform reng reng ati na han zoda za sanga chuan rang tak hian ele hei ka thian te pani ka pale vora tenen hen ti in alo changol sam et maya sai khuma chuan ani hei hi keu ani si chuan I thian te pani khan an thing kheu chu lo la chuak ve chin sela ati lai tak chuan valupa than se po lo har chuak thutin nangni pani kha in thing chu rang takin lo la chuak ve wat ro a han ti zuya ka pale vora po chu an thing keu la tur chuan an tlan zui ve tawat mai rei lo te ha lo let le in valupa ma chuan an thing keu chu an ronda ta valupa than se chuan a han en chianga ka pale vora keu chu a thing po ain ang deuh chi mai za sangan ka keu ati chu adang ta dai mai chu valupa than se mel chu adur ta khup mai za sang eng wang nge dot soi hei I thian te thing keu nen hian a in an mia lo hi mun khata kan kal din tin rom ni ati chang ta fak maya za sanga chu atum lo dawin man chu ani ti a hriat ta kha chuan a hlau thong lo tuk chu a khur deuh ta dar tar mai valupa than se chuan khon bol upa papa me ti tan chuan awasa thlak deuh ve mole upa fa po ni la semna ipum pelbi khau lawang he khuwa hian tuma kanin thliar ngai lo nang ma wangin poi soi lo jok semna kan pek teu je I shem an ti ta khur khur maya ke ni khuwa hian thing noi ke mai ti in kan en liam ve ngai lo hei hi chuan lalbeng a thleng nge turani midang chuang lo ti se semna chu zolbuk pe lovin kan pe nge yang ma se khon bol fa pa me thil ti hi lalin a sangai turani ati ta mi mai ti chuan no pang ho chu a trin dar tir ta hloma zadola chuan lalfa pa sai khuma chu panin I chunga lalfa pa kalom hle mai a han ti zoi supa sai khuma chuan I thing keu lai ka hmumiaw lom dot I soi lo ani ti kha ka hre chiang em lom ti in alo nu zui vurvura sai khuma vek chuan dola engei ti thin hrim ti in a han zota zadola chuan zoi le ban deuh chal hian eng han ti em lo ve ke ma in a chang chuan nun chan te ka zir thin a han tia sai khuma chuan phur fe mai hian iti tak takem ke po nun chan zir hi ka chak thei tu ko lom nak tok chu dam chuan I rualin ka local veng o I phalangem ti in azot zui ngal sek sek maya zadola chuan phalte reng mai I du phota thuni mai lom ma se ke chu thian ti tur po ka nei lovania ti in alo chang vele tamai poka sai khuma bok chuan ke po thian ka nei bi khlei nem tuna tang chuan I thian tan min du ngem ti na han zota zadola chu nui de varvarin midik le mi huai sen chu entik lai pon thian tan ka du lom ka pa chuan mi phat san ching thiana siam phal ngai lo tin alo chang vele bawa ti chuan atuk lama nun chan zirdun tura intiamin anin then tangala
lalfa pa sai khuma ho chu ahlim kher mai tuna chuan thian komtur anei ve tak tak don to ti riat chuan atuk chu thleng wat wat to se ati chu adu dan ani in a thlen chuan apa bula chuan rang taka tlan pheng hal vatin kapa naktuk chu ka thian pa ne daya nun chan kan zir don ti in ti thei zet chuan a han ti lo lawa khon bolu pa pakha chuan taite tunen mo nun chan chu zir do na ti in alo zot wata lalfa pa sai khuma chuan ka thian pa dola ne ti in alo chang thave mai boka chuti lai chuan valu pa than se chuan lalin lu alo dil ve mek boka valu pa chu tlanga pa chuan rang taka lo chonin valu pa than se ne chuan lalin chunga chuan anin zuilu tangala lalpa sai chunga chuan valu pa eng thil nge ni tangai ti in dam thlom mai chuan alo zota valu pa than se chuan lalpa thil soinom tak phezong ani san lo na in naupang thu hla in ti mai thei ma se kan khon bol fa pa chung chang ani miaw wangin keinin shrem na lo pengotila kan khon bol te chung a hian poi kan soi the wangin inhena lo thlen hi thazokin kan theta dewani hei kan lals fa pa sai khuma fin na le rem hriat na zara thodik kan hailang theilak moya ti in thil thlen dan zong zong chu a han soi ta dap dapa lalpa sai chunga chuan upa soi vela chu endeu karin he thil hi ngai tha mai mai le ngoi bo pui mai mai chian ni lo nakin zela hei hian kan khotlang nun a hroi khalo theitlat ani ti in upadang ho chu a han mel kwal thuak thuaka upa soi vela chu zakti riat jet chuan lalpa apoi ka ti hle mai omdan moi le thai hi chu ka hril mun vesin male o ke jong hetiang ani chuan upa ni ve tlak po khani lo ni hi a han ti chuai deuh raya upa dang te ro chu in rol du lovin an lo ngoi thap thunga lalpa sai chunga chu thodeu kok kokin e khai upa ni tlak lo ti zonga chuan ke ngai po hi lal ni tlak kani bik chuang tap nang mole kan fa te chu kanin thunun pui tur lo he kho hi kan mangai tlang ani chuan ka fa pa sai khum ngai po hian thil poi a khoya thil ati sual chuan hremna apum pel bik turani lo leineya ro rel hi ka thil du lo ber ani ifa pa poina thil ti sual man chu hremna a munge bokang chu wang ero chuan in tla run pha turani lo ti in upa soi vela chu han nema lalpa bok chuan keini lalle upa te hi kan tran rol tata thukhat vua ro rela kan kal chung chuan keini kho hi kan ro pui tel telang valupa I thil min hriat tir wangin kan lom hle mai a hrem na chu valupa ten zol buk lama in lo ngai tu mai ton ya hetiang thil hi a thleng non le to tur ani lo a thleng le ni chuan valupa ten mo in phur tawang ati hnu in valupa chu tinin zol buk lama chuan rang takin a let le tangala upa soi velan duam ti lo chu chuan lam siamin rang takin a ho ta thupaya in a thlen hnu chuan a fapa za hrang amu to chu kai thovin zanin I thil ti wangle yom dana wang hian ipa hian khuwa ka hoingam don hle ne mole a han ti char char pota anu pui chuan thilom zia chu lo zot ve vatin upa soi vela chuan phur lo zet chuan anu pui kianga chuan a han thrila anu pui po chu zakti hriat tak chuan taya ipa I van ti mol pho ve mole zillo fa ang mai ni thu tha tin reng chu kan thril ve pho thin che sin mole a han ti nol deuh rai maya upa soi vela chuan he I thil ti a hian hremna chu I hmunge yang valupa ten hremna an pe che ni poin voi khat ma I phun noi tur ani lo chit ti rualin hetiang thili a thleng non le to tur ani lo bok engtin nge hetiang te chuan midang chunga ro kan rel nga mang le lal le ka upopui te tak nial po mu shom ka ti zo vek ton I he ti pa chuan anu pui bula chuan en tholin an fa pa chung chang chu an soi dun ta sep sepa atu khwa lo war chuan lal fa pa sai khoma chuan apa bula chuan kapa khoi chem ber nge keni phal ti in han zota apa chuan khoya moin kaldona ti in alo zot let pata
sai khuma chuan ka thian pa ne nun chan kan zir dong ka ti to khamole ani chu pa in a zir pui fo thina ke chu zir pui tu tur po ka nei ve silova nangin min zir pui man box silo ne ka thian pa bula ka zir ve me ti in alo chang ve thuaya anu chuan a pa thil sai chilo shein taite thil tu lo takani chumale nang zong lal fa pa ipa lal na tlang chang turin ya ipa te ho bula hen tam jok la a thangai ti in alo chang ve thunga mi pa chuan nun chan zeri kan chak pera lom taite zado lai ti chu pasal tha rol ching fa pa kha em ni ti in han soda a fa pa chu lo bu zawin a chem ken tur jok thlang tur chuan chem chu han lek that thata lalpa sai khuma chuan e khai wazir molte rol ching fa pa so mi soi ka rezeu zewa anau pang an ngota entur anilo anti fo thin alu lulin laule poisak anei lo anti takhamole ma se midang tanero noksak zong le thian te hau zong ero chuan a om groni o ti pa chuan vaibel chu a fop khudeu tol tola sai khuma po chu zadola te in lampan chuan man mo takin a chuak zui ve tang hal boka lalfa pa sai khuman zadola te in a thlen phei chuan zadola chuan alo ngak rek to pasal tha rol chingan lalfa pa le afa pa chuak tur a mu chuan kolet le in taite nangni pani chu khoilam ngein pandona ti na han zota sai khuma chuan hei thian padola hian nun chan min zir pui dona ti in phur fe mai hian alo changa pasal tha rol chinga chuan animo chutini chuan min longa kula ka hovin nun chan chu kanjir ho don em niang ti in nui deu sang chung chuan afapa thian po kom ngai manglovin lalfapa nun chan a han zir pui tur chu afapa ai ma chuan alo phur zoka zadola chuan apa chu enin iti tak takem kapa ti in phur zet chuan a han zota pasal tha rol chinga chu nui deu varvara budeu ngut chung chuan a in siam zui ve tamol mola zadola te pani chu kalkonga chuan anti ti phei siama nun chan an lo zir fo to na thin an thlen chuan pasal tha rol chinga chuan taite changel kung khat ve ve kha vapulok ro tin han tira reilo te zadola te pani po chu changel kung puchung chuan an no let le tanghal wata changel kung chu lei an lai khora chuan in nai lutuk lovin a han phuntir ve ve a ti chuan pakhat ve ve chu an chan puala semin so changel kung so in mel ma a in ngai don ni o ti in ti dan tu le ati masak tur te chu a han thil thlap thlapa zadola le sai khuma chu an ter chuak tangal at mai no pang harwang le in thal zawrual ani boka an che po muang lovin pasal tha rol chinga soyang zel chuan an han tia sai khuma ero avoi khat na ni boka chuti te chiam chuan a zei san lem lo ma senduam ati hle ani tiro a hriat thei thunga aruka alo chak ve em thin ataka a hanjir chu anui deu sang reng mai pasal tha rol chinga point an lal fapa ko sajia chu munom atilet ling phian zoka hale chau mel chu soilo nuam ti mel lir chu nileng deuh tho chuan apua pasal tha rol chinga chuan solha adam pa chuan mi pa chu khoilo in lawak chokang tin ton lo lo turpo in la tong mai thei chuti huna chuan thian the phatsan le tlan siat san he chin lo tap turani atop thlengin thian te tan chuan din tur mi pa dik tak ti turani ti in an thil tap dapa zadola le sai khuma chu an lo bude ngau mai chon thlang her set tan di tawang ti a chuan du tok puin voin tan chuan tok phut se khulai ruya khwan in che dai pain chakai kan zuman lok don em niang ti in an ron kol vela zadola te panila chu a phur pura tangin an pani chuan rang takin lui lampan chuan an tlan thanghal tawat boka pasal tha rol chinga chu apa te pani tlan lium delama chuan nui deu thu chung chuan achuk ve ta hala zadola le sai khuma chu an thlang lui kor an thlen thlak chuan tui lo tling deuh pama chuan
luma sak in chu chuan anin buanin anin zuang luta an ri chel chul mai ma se rol chinga zuk thleng thla chuan tirule beng cheng lu tuk to lo la among lama tangin zo chawang o tin tlan khut khut lo la in lo tlupal hlawange an ti chuan an ni pahni po chuan ngoi ringin an zui ve ta hala lui mong lama chuan chuk deuh fangfangin a om moi to kan thlen thlak nu chuan pasal tha rual chinga chuan kati ang hian in lo ti ve zel to ni o helai lui hi mi an kal lu tuk lem lova ei khop te chu kan mumial mana ti pa chuan lungdian fe mai chu an phok deuh da in a noi chu a han dap deuh ngal ruk ruka chakai lian le dum deuh run mai chu aman talau mai zadole le sai khuma nuam ti hlim chu an ri chel chul maya ti dan tur in thil pa chung sel chuan an dap chho ta zel maya koi sari zet an liam chho nu chuan rin ain an lo man tam dai to mai pasal tha rol chinga ipte pui chu a bok porlung to a pasal tha rol chinga chuan voina tan chuan kan du tok phot mai donam ni ti pa in bible chu han beng zuin diap ne pa nau pang pani te po chu thu oi tak chuan luya chuan in silfain muang changin an nun chan zirna mual lam chu kalpelin an hong zui ta hala zadola te in an thlen chuan an chakai man chu anin semte te a ti chuan zan lama in mule turain thiamin sai khuma chu pur zet chuan lalin lampanin a hong ve ta hala sai khuman in a thlen chuan anu bula chuan a chakai hon chu a han phora anu la chuan lo lom pui thiam tak hian a lo phul pui hlut mai lalpa sai chunga chuan taite ilo ho to ni mo kha eng thil nge inu nen chuan in han phul pui hluta ti in a lo zot ngal fara lalnu soi moi chuan hei ifapa hian chakai thau le lian zet zet aron hona lo mole ti in a lo chang vata lalpa sai chunga chu thau deuh nulin chutialo awan tui don ve khoyami nge in mana tin alo zot ngal sok soka sai khumala chuan phur zet hian alo chang ngal zung sunga zadola pain voin chu nun chan min zir puya tin apa kai pa chuan ati ti zui siam siama lalpa sai chunga chuan an khopa sal tha apo a in ngana ne thinin afapa a han kai shroi ve chu aruk tak chuan a hlim ru kher mai ma se chu alim na chu upa te bula ero atilang du bik chi lova zadola te po chuan an chakai man chu mun nia then sangin mun kha chu zadola chuan an thenom putar pu siam lina te chu a han pevea pu siam lina chuan tai te nge ipu hi min wa han ngai sak thin ve o tin alo chhon fata zadola chuan apa in ipu siam a che hi pu in nei chuna ni hi atia lom ti pa chuan anun chan zirvel ta chu pu chu a hril ngal mel mela pu siam lina po chuan katupa te hi mi hoi sen le bol te kho in hana alani don chiang khop mai ti in chuang ril ru tak chuan zadola chu a han pie deuh saka zadola po chu rei thulovin apu zoi tui mai o ti in lampan chuan rang takin atlan ho vele ta ngala hun le ni te aliam zela pasal tha rual chinga po anu pui zaluti ambo ral chin chu ruala polo chu thusan ram lam po chuak kha to khop mai ma se a chua chuna ero chuan zadola te thian do chu ti tak zetin nun chan azir pui tluk tluk thina anni pani po anril ru an pedun boka an zir lai chu an thiam to reu khop mai an chhel dunin an nu lul dun em boka lalfa pa sai khuma hian pumru a chuan zadola chu atiat lo khop mai ama ero chu lalfa pa ti takha aril ru chakin afing em thunga zadola chu abum kol hrep zela atopa an pani chuan an nui dun le ngeng thin voi kha chu sai khuman zadola chu choya asom ta wang chuan in thlarong zet chuan sai khumate na chuan cho chu a han e ve tange nge a zadola hi atong tam em lova anel takte bula lo phei chuan atong ngai lo sai khuma zokero atong du ve deuh hleka an pahnia an chhuah dun chuan sai khuma rem ro dan danin an kal chuak mai thin lalina cho anei mek lai chuan lalnu soi moi chuan
zadola chu endeu karin dola hei inu boral na po alore vele tareng mai nu tia ko tur inei ta silova chuwang chuan lal nu tia min ko tolovin kanu tin min ko ve to mai ro I thian pa le I unaw pa nu kani thawa chuwang chuan inu po kani ve tholom inu kani ve tho tina ni chu a han tia sai khuma chu thu hriat chuan a phul nga lut mai nu tak tak asin dola lo chu tu ma unaw le thian po kanei lo a han ti chuak phong maya lalpa sai chunga po lo in rol watin nangni pan hi unaw chu in mai lom chuan thian thatak po in ni dola nang po farno chu nei mala unaw pa dang inei bik chuang lawa sai khumanin asoyang khan kanu ti in I ko ve to doni a han tia zadola chu no pang mai ma lani ma se chu thila hriat chuan aril ru chu alomin a hlim hle ani ti chu a hriat theya amit tui chu lo nam chuak sok sokin chu chulal nu soimoi chuan mu in do takin a cho ei lai chuan a han kuale te te a ti chuan lim taka cho chu bar zuin chu choloi chu an tan in po na thar siam na hun tha alo ni reng jok mai ole kha zong kha tun tumata na Thisen Vekin a Rultur ani bung ni na kan ron da theite chu ani le ta